Kum 2005 chhovah khan Hnahthialah dawr rawk ching a che thin a. A khat tawkin dawr neitute chuan Police Station-ah an dawr rawk a nih thu leh bungrua eng emaw zat lak chhuah a nih thu an report deuh reng a. Police te chuan han chhui thin mah se pawikhawihtu hriat chhuah theihna tur a awm thei lo a, bungraw bo te pawh hmuh let a ni ngai meuh lo. Mi tam tak chuan police te chunga rinna an hloh tan mek a, dawr rawktu chu tunge ni ang, mi pakhat aia tam an ni em tih te chuan titi a luah a, engtikah tak che leh ang maw tih an ngaichang ru thin. Mahse, inrin sen a ni lo a, dawr kawngkhar te chu tala lian taka kalh ni thin mah se, dawr rawkna chu a reh tak tak thei chuang lo. Hetianga an khua an mang an lai hian Police Officer pakhat chuan rukru chetna hi ngun zawkin a lo thli thlai ve mek a. Tum danga ruk ruk leh inrawkna, tualchhunga misualte chetna nen a khaikhin a. Danglamna bik riau a nei tih hre chhuak a. Tualchhung misualte chetna chuan an thil ruk chhuahte chu khaw chhungah emaw, khaw chhe velah emaw hmuh chhuah tur a awm thin a. Tuna ruk ru an hrawn mek thil ruk erawh chu hmuh chhuah tur a awm miah lo a. Chu bakah chuan tualchhung ruk rute chu mi dawrah emaw, mi inah emaw an lut dawn a nih chuan Tukverh darthlalang an ti ke a, tukverh chu hawngin an lut mai thin a. In emaw dawr emaw chhungah chuan thil hlu an zawng kualin bungrua an hai hnawk chiam zel a. An rukru hrawn mek erawh a danglam hret. Tukverh atanga dawra a luh dawnin darthlalang a ti keh ve ngai meuh lo a, darthlalang kilhna chu a pawt phawi a. Tha takin a bulah a dah thlap thin a. Bar a lo awm chuan chu chu a zai chhia in a lut ta thin a. Bungrua a hai hnawk ve chiam ngai lem lo bawk. A lak duh zawng a hre chiang em em a, a thur nalh nalh thin a ni. Kan police officer chuan rukru an la hrawn ngai loh an hmachhawn mek a, hnu a thup thiamin a chet dan atang chuan a thluak a tha ve tawk tih hria a. Bungraw hmu let leh tur a awm loh danah chuan hmun dang, Lungleiah emaw Aizawlah emaw a zuar chhuak thinah a ngai a. Rukruin amah chhui zui theihna tur a hnutchhiah hun hun chu an man theih hun tur a ni tih hria. Chu vanneihna chu pheikhawk dawr a rawk atangin a rawn thleng ta. Hnahthiala pheikhawk man to tak tak an zawrhna dawr chu rawk a nih thu police ten report an dawng a. A hnu hma atangin an rukru buaipui lai ngei a ni tih a chiang. Dawr chhung chu a felfai thlap mai a. Chhuara pheikhawk leh thawmhnaw thenkhat chu a bo pheuh pheuh a. A hre chiang lo tan chuan dawr chu rawk a ni tih pawh a hriat theih kher awm lo e. Thil bo chu police leh dawr neitute chuan hriat chian tumin an han enkual diat diat a. Chutah chuan pheikhawk var pakhat khing hi rukru chuan a lo lak hmai a. Police officer chuan hei hi a lak tum a hmaih tak chu nih hi, kan hmang tangkai thei dawn e tiin a ngaihtuah a. Pheikhawk hing chu laiin zin turin a insiam zui ta nghal a. Hnahthial atang chuan chhuakin Lunglei leh Aizawl lama khaw hnai ber a pan a. A thil ruk te kha rin hlelh a kai loh nan khawpui zawkah a zuar dawn a. Chuvanga Lunglei leh Aizawl kawng hi kan detective hian zawh ta a ni a. Khaw hnai bera in lo awm hmasa ber bulah chuan pioneer pakhat Mizo tawng thiam a lo awm a. Chupa hnenah chuan tukin zingah khan Hnahthial atang a lo kal, hmun dang pan tura lirthei a chuang i lo hmu mial lo maw? a ti a. Painner chuan, Hmu e ka pu, mi pakhat sang vak lo, hang lam deuh a ni a. Satha ip var lian ang reng tak ka rawn phur a, biri te pawh min dil nghe nghe nih kha. Aizawl pan tur sumo ah a chuang ta a, ka la hre chiang khawp mai a lo ti a. Kan detective chuan a mi zawn lai a nih theihna remchang a tam hle tih hria a. Lo hmutu an awm tawh avangin a hmel hmang tur leh a pian hmang ang tur te pawh a hre tawh a. Lunglei pan lovin Aizawl lam a pan zui ve ta a ni. Aizawlah chuan khawi hmunah pawh rukru chuan a thil zawrh chu zuar thei a ni a. Mahse, a zawrh theihna lai tur ber erawh chu bazar pui chhe vel a ni dawn tih hria a. Bazar lam chu a pan ding nghal ta chat. Hetiang lai hian Power House chhak kawngpui sirah chuan second hand leh thawmhnaw dangte an la pho thin a. Inpho zingah chuan a mizawn ni theiawm tur chu an awm em tih detective chuan an melh kual a. A sir kil khatah chuan mi pakhat hian pheikhawk hi a lo zuar ta chiah mai. A pian hmang leh a hmel hmang te chu Painarpa sawi nen khan a inmil thlap bawk a ni. A va pan hnai a, a pheikhawk zawrh chu lei duh ni awm tak hian an hai ta a. A va zawn tak chu pheikhawk var a khing leh lam awm lo kha a ni. Chu chu a lo awm tel a nih phawt chuan rinhlelh rual lovin a rukru zawn mek a ni tih a nem nghet thei dawn. Pheikhawk chu a inkhingin detective chuan a chep hrang zel a. Pheikhawk var a khing awm ve lo pawh chu a awm ta khiau mai le. Pheikhawk chu an bun chhin a, a lo bun tawk chiah bawk a. A mi zawn ngei a ni tih a hai ta lo. A chian zawkna atan tiin, Pheikhawk hi ka va lei duh ve, khawiah nge khing? a ti a. Rukru chuan, Kudam a niang, khilai deuhah khian kudam ka nei tiin a lo chhang a. Khawia che nge nih tih te, pheikhawk hi khawia mi nge lak thin tih te detective chuan a zawt ta zel a. Rukru chuan a ringhlel ta deuh ni tur a ni, a tlan ta thut mai a. Mahse tlan thui hmaiin a va man hman leh Hnahthiala dawr rawkna a rinhlel a nih thu te, chumi avang chuan a man thu te a hrilh ta a ni. Aizawl atangin Hnahthial an pan a, Police Station an thlenpui chuan mipuiin an rawn hual a, a hmel kan hmu duh e tiin an khaw tibuaitu an rawn ngaihven a. Police Station OC chuan a hmel a hmuh tir a, Kan hna min thaw tir ula, a pawikhawihnaah hian dan anga hrem a nih theih nan hma kan lo la nge tiin mipuite chu ṭin turin a ngen a. Buaina chhuak lovin mipui pawh an haw leh ta a ni. Zan dar 11 velah thuin zawhfiah te leh lehkha chinfel ngai te an chinfel hnuah detective chuan a haw san a. Hun rei tak a lo zawn tawh ruk ru an man thei chu a hlim ve hle. Mahse a hlimna erawh chuan a daih rei lo hle thung a ni. A tuk zing darli emaw dar nga velah an rawn kai tho a. Thana duty a lo ni a. Sir, kan tang kha tlan chhuak daih mai. Kan muttui lai takin a ni a. A tlan chhuah danah pawn lam atanga puitu a nei a ni ngei ang a rawn ti a. Rukruan man tawh a tlan chhuak leh chu thuhran ni sela, an kawl lai a tlan chhuah vangin an lakah hremna lek kawh thei a nihna lai remchang a awm ta a. Engti zawng maiin a tha thei lo hrim hrim a ni. Hmanhmawh takin Thana lam a pan a. Misual tlan chhuah dan chu a sul hnu atangin kan detective chuan an chhui tha leh ta a. Pawn lam atangin puitu nei lo, ama tlan chhuak a nih hi, a rawn ti a. A thil hmuh chhuah chu hetiang hi a ni. Lawka bulah chuan thing har, meichhem a tul nikhua a thing fawh kaina tur an dah a. Chumi chungah chuan thir zai khawng tha ve tak mai, tawi te te hi a awm bawk a. Rukru kha thluak dai raih mai leh fing tak mai a ni a. Lockup-a an khung hnuah tlan chhuah theihna tur remchang a dap zui ve nghal char char a lo ni a. A puan sin kawmawl hmul thep thawp chu thingnawi awmna laiah khan a va thei a. Thingnawi leh thirzai tlem te tein a la khawm a. Thirzai chu zawmkhawm zelin kawisa pir a siam ta a. Chu kawisa pir hmang chuan lockup bul deuha an dah tho. Gypsy lever hlui khin tha nelh nawlh tak mai chu a kuai phei a. Lockup tala chhutna atan a hmang ta a. Vengtute muttui lai tak a lo ni bawk nen a chhut thawmah chuan an harh thei lo a. Tichuan a tlan chhuak ta mai tih hi lockup a zirchianna atangin a hre thei nghal. Lockup-a an indah luh kha inrin nizan a ni a. Pathianni zingah a tlan chhuak tihna a ni a. Umzuia man turin a pawimawh ber pakhat chu hun a ni. Engtik bawr vela tlan chhuak nge tih hriat thei chuan khawi lai nge thlen tawh ang tih rin thiam thei dawn a. Zan dar 11 leh chanve velah an inhaw san kha a ni a. Kawmawl hmanga thir zai fawm khawm chhung chu a rei hrep dawn a. Gypsy lever a neih hnuah tala lian tak mai chu vengtute harh hlau takin thawm dim taka a chhut a ngai dawn tihna a ni bawk a. Dar 12 vel atangin thawk tan ta se. A lo berah a hna chu zing dar thum hmain a zo thei dawn lo tih a lang chiang bal. Chuti ni chuan a tlan chhuah atanga darkar khat hnu velah an hre chhuak nghal tihna a ni. Police officer chuan Pawikhawihnaa thlen reng rengin engtik huna thleng nge tih hi hnuchhuina chuan a pawimawh lai tak a ni thin tiin a sawi. Pathianni zingah tlan chhuak a, khaw danga tlan thin lirthei te an chawlh lai tak a ni a, lirthei vei vak an tam dawn lo. Chuvangin he rukru hi kea a tlan chhiat theihna remchang a tam ber a, darkar khat chhung chuan thui a thleng hman dawn lo. Hnahthial atang hian kawngpui pathum a chhuak a, pakhat chu Siaha lam panna a ni a, a pahnihna chu North Vanlai phai pan a niin pakhat leh chu Lunglei leh Aizawl lam kawng a ni. Police te chuan a baiin bike ah petrol an thun a, pahnih te te a inthen hrangin heng kawngpui pathum hi an dap ta a. Kalchhuak te hnenah detective chuan Cotton tira in hmasa berah tlanchhuak hi an hmuh leh hmuh loh inzawt ang a. An hmuh loh chuan khawlaili-ah inzawt leh ang. An la hmuh loh cheu chuan khaw hnai berah kalin chutiang chiah chuan inzawt zel dawn nia tiin a chah a. Chawhnu herah Hnahthial Police te chuan phone call an dawng a. North Vanlaiphai kawnga khaw pakhat VCP in atangin a ni. Chutiang lai chuan mobile phone la awm hek lo le. WLL in a rawn phone a. An mitang tlan chhuak rukru chu a um zuitute chuan an man tih thu a rawn hrilh a. An inman danah hian tlema tlema nunna chan an awm lo chauh a lo ni a. A um zuitute chuan khaw chhungah an han nang ching a. Kaih mai han tum chu rukru hian in man tir leh tumna a lo nei bik si lo va. Amah man bettu police palian ang reng tak mai chu a pawm bet a, kawngthlang lamah a lumpui a. He police hian tharumah chuan a hnehna meuh mai. Mahse he rukru hian insual pawh zei ve hle tih hriat. Tharum hmang thei lovin a lumpui zel a. Police hi a kut zung tang a tliak nghe nghe a. A tawpah thingah police chu a tang a. Rukrupa chuan lung a chhut hlum a tum ta a. Chutih lai tak chuan chawhnu inkhawm an rawn bang ve chiah a. Police hian puitu a au a. Inkhawm bangte chuan an rawn puiin rukru chu an rawn man ta a. Rukruk bakah tualtha thu buai a awrh lo chauh tihna a nih chu. Rukru chu hnahthial lam panpui leh a ni a, tun tumah chuan a tlan chhuah loh nan tiin thingah an phuar bet a, vawk zawnin an zawn a. Rukruk thu buai siamsak a nih hnuah tanin lamah an khung zui ta a ni.